Zochhum Pasaltha Khualkaia Bung 48 na Ziaktu Laltena Khiangte Zochhum Lalpa leh Upa te rorelna anga Khuala te thian hovin an lal mual liam tawh hnu Lal Zahmuaka hauchakna leh a ro te a fanu Sangpari hnena hlan tura Teizanga an han kal chu An Lalpa zahna leh midang tana thil tha tawp ti nia a inhriat laiin an hnung lama thil rawn thleng zui erawh a dang daih thung si. Khatia khuala ten Teizang lalin an chhuahsan tak hnua pasal tha hual Cheuvan Lal Cheuliana hnena an lawmman tur chungchang a han sawipui laia Sangparin khuala te lu a phut ta kha Ropui leh hmingthan duh tak mai. Thei inti ve em em bawk si pasal tha hual che va tan chona phur awm tak a ni hlauh si. A nauten an ralthuam leh hmanrua te lamah lal in an tlan chhuahsan hnuin Zuanghmun lal fapa Hauliana te rawn lut pawh melh tha duh hlek lo hian a pasal tha thuam leh hmanraw chekim chu a inbel mawlh mawlh a. Lal Cheuliana'n ralthuam famkim nen an ni ve si a. Chetsual pal thulah mihring tam deuh zawkin u mila a tha nge? Inthlahrung deuh taka rawn ti pawh melh tha duh lovin ner suk leh naupang mai mai lakah inham buai chiam a ngai lo ve. Zanriah tui hnai tak lo buatsaih la, ka rawn kil hman ngei ang tiin luhka lama pansan nghal hmiah a. Lal luhka ah chuan a naute nghakin a ding ul mai a, Hauliana phei chu a lam hawiin a tawng ngam tawh hek lo. Ral lu tam tak khai tawh leh pasal tha lian uka ngei pawhin hmelma neih aia thian a neih mai a finthlak zawk zia hria a, a biak that tak a ni ve reng a. A naute pawhin a mittlun loh hlauvin an rawn phe chhuak nghal dawr dawr mai reng a. Inrin tawkna khat chungin khuala te hnuah an rawn liam zui ve ta a ni. Pasal tha hual Cheuva chuan hma hruaiin a naute chu a hnungah an rawn tlan hlawk hlawk a. An hruaitupa kha chu ka ral chem nen ngei a hmachhawn ka duh a ni. Lusei naupang mai mah ni se, a ngen mu hian inti sa ngam ve dawn tho tih hriain fimkhurna in thinlungin pai reng rawh se a han ti bul bul a. Khawhawi thui theihna deuh apiangah chuan ngun thluk taka mit lenin anmahni pawh hmuh theih a kal lang mai lo hian an han bih hmasa thin a. An hmuh phak chinah an mi um te mawng phe pawh hmuh tur a awm lo tih an hriat hnu chuan a him chin chu an tlan liam nghal puat puat zel mai a. An mi um te lah rin aiin an lo kal sawt ve nasa mai si. Kan um hlauvin an tlan chhe nghal mai nge mawni dawn le tiin ama hriat tawk lek lekin pasal tha hual cheuva chu a phun nuah nuah tawh mai reng a. A ni ve bawk a. Khual a ngaihṭha thei lo khan a ṭhiante chu a liampui puat puat mai kha ni ve reng a. Nakinah chuan Pasalṭha Hualchevan an hmalam tlang dung uluk zeta bih hnuah thil phe zeuh pawh hmuh tur a neih tak lovah chuan tlang dung zawh thla zawngin an kal leh ta puat puat a. Chutah leh a beisei loh lamah a hnuai kawr te kuamah chuan an mi um ten chaw an fak tih hriat zetah an lo thu bial ṭaih chu a zuk hmu thut mai a. Pil nghal zawkin a naute pawh zai zirin a han kawh hmuh nghal a. A naute pawhin an chengrang chawi chu hmang thei tura lek chhuakin hnim buk hnuai an bel nghal sat sat hlawm a. Heng kar velah niin silai dawt em tlet zauh kha Lianlula mit len kualin a hmu fuh ve ta lo ni. Pasalṭha Hualcheva tan pawh thal han thlah nan chuan a la hlat em avangin leh an mi umte chuan mit an len kual ve reng tih an han hmuh chuan ner sukin kan thawm hria pawh ni lova a ralkhel awm tak an awm mai le. An rilru huaisenna a sang lo hle nih khu tiin a phun chhuak sup sup mai reng a. An awmna atanga han veh hnai tur chuan an rawn hmu rang dawn hle tih a hriat reng mai nen hmanhmawh ngai lo ve. Vawiin nilengin tih tur dang kan nei chuang lo. Dawhtheih hi hlawhtlinna rahbi pawimawh a ni, a han ti a. A naute hi chuan pasal tha hual che va sawi ang ang hi an nih dan a ni mai a. Rawtna emaw, zawhna emaw pawh an chhak chhuak ngai zen zen lo reng a ni. Ani hian a duh chin a sawi mai a, a sawi tawh chu an ti hlawhtling ngei tur a ni deuh tawp mai. Dawhthei taka an nghah lai chuan Lusei tlangval te pawhin an chawfak chu thawh sanin ngaihngam awm fe hian an hma lamah an liam zui ve leh mai a. Mualah an inbang liam khat hle tawh ang tihah pasalṭha Hualcheva chu rawn tho chhuakin an hnu hma chu an zuk bih chiang ve a. An kal liamna tlang dung an han chuan chhuah leh chuan khua han chuanin a ram awm dan leh chin chu chiang viau lo mah se, pasalṭha tawn hriat ngah tawh tak tan eng anga ngaw chhah pawh ni se buaina tur a awm chuang lo. Tlang dung inkhawh dan te chu ngun taka zir chiangin Tiau nuipui an panna lamah tlan khalh a, an inring lo lai lo lam bunin silai tel lova an hotupa hmachhawn chu a chak ber a ni. An mi umte chaw fakna kawr an kan tak chiah leh an hma lam kawr zai lian ber chu thlang deuh taka a insu a. Helai tlang dung zawha an kal a nih chuan chulai zing zum velah chuan an chhuak ngei ang tih pawh a rin theih mai. A chhan chu a tlang inkhawh dan atanga thlirin a kalnawm dan tur a nih hmel tlat a ni. Pasalṭha Hualcheuva chuan an hnu lam kawr ruam chu pan lehin tunah an liam chauh a ni bawk a. Kawr zelah tlan thlain an rawn chhuahna tur khanah kan lo tlak halh dawn nia tih leh hnim nem zuan khum zawk zawkah ka la han rual leh a. Khuala pawn anmahni hnu rawn chhui tih hriat tak leh ralthuam lek tum tih hriat takah ralbuan pasalṭha paruk te an han hmuh takah chuan Midang pawh an tel ngei tur a ngaiin fimkhur taka chet a ngaihzia leh lo lam bun tuma lo tlan khalh pawl pawh an insiam duh ngei a ring a. A thiante bulah chuan a tuanfum zawk leh a bet zawkah tan kan tum tur a ni hauh lo. Hun tha hi amahin a lo awm hran lo va nia. Keimahni ngeiin kan insiam a ngai ang han ti sap sapin a hma lamah chuan a duk liam ta zawk zawk a. Lianlula te thaza chuan an rawn thlawp tha kher mai. Thlansa phul kaiin an awmna tlang dung insuihfinna khanah chuan an chuang chhuak ta vat mai reng a. Khuala chuan hnu thup chungin helai hi ka ni la, eng emaw zawng kan hmuh leh ngei ka ring e a han ti a. Thing zung leh hniak lan thei lohna tur lai rap chat chatin kawrkam thingkung zar bum maiah chuan an han lawn a. Inthazo leh zei fe hian thing zarah chuan an per kai zung zung mai a. Kawrkanin thingzar dang an man zel a, thingzar pakaina mai tura awm tak loh hnu kawrkam lehlamah an tum thla leh ta chauh va. Khuala chuan hnahthel ro leh thawm chhuah chi hai faiin chulai ruam bawhtu ka chat buk pui pui awm chen chen karah chuan thingbul belin awmhmun a han khuar a, a thiante pawh hrilh chawp ngai an awm lo chiang hle. Khuala sirah chuan a ram tuam zau deuh zawnga inzar pharin awmhmun an han rem ve nghal zat hlawm a. An hnu rawn chhuitute hmel hmuh leh chak zetin an tawm ta thap mai le. An chengrang theuh chu tuai vat vatin an pawi an sawi pawh ni lova an hnua rawn zui ngawttute laka chet han thawh chu an chak tlang a ni. An thisen leh rilru hian a zir bawk a, hlauhna aiin chakna a lian zawk tlat. Pasalṭha hual chevate kalna lam kawr kam hmun rem lo leh awi bak berh zet zet chuan an tuarna ti fum hle mai a. Pasalṭha hual cheva thenin a tuar lo va, kawr dungah tla thlain kawrte tui awmna chu an zawh ta law law a. An silai hlo thei palang tih hlauthawng takin kawrte tui chu an dai per chhawk chhawk a, lunglian fu fu te chu an zuan khum zawk zawk tawh mai a ni. Mual zingzum kawr infinna lai chu an rawn chuang chhuak ve ta hlawl a. A duh aiah hun rawn hmang rei ta Pasalṭha Hualcheuva chuan kawr kanna hnu awm leh awm lo a han bih nghal thuak thuak a. Hnu hma thar lam engmah a hmu ta mai lo chuan an chhuah khalh ngei a nih ringin kan la chhuah khalh hman a nih dawn hi tiin a hmel dur deuh khup pawh chuan lungawi hmel a rawn chhuah ve leh ta. Khuala chuan an sir kawr atanga ralbuan pasaltha rawn lang phawk phawk te chu hnim kar atangin an che zia ngun thluk zetin a lo bih ngar mai thung a. An ni an awm ve tih hre hlek lova an hnu bia an han vak kual vel te chu an sai dawt dawt mai a chak tawh viau mai. Mahse, heng ho hi chu nichin an hmuh bawk kha an ni tih a hre mai a, paruk chiah an ni a. Midang awm ngei tura ngaih avangin chengrang han au tir nghal mai chu an tan a him lo theiin a ring bawk si. Thinrim vanga meng zim sanin an chezia an thlir reng lai chuan anmahni chhuah khala inngaiin an hruaitu pa chuan, Inzar phar ila, khawi lai khanah pawh rawn chhuak dawn se kan hmaih hauh tur a ni lo, tiin a naute awmna tur te chu a han kawk kual zung zung a. Amah chuan kawr kan letin khualate rawn kalna tur lamah chuan a per kai a. Tlang panga an rawn kal lo hmuh hmasak ngei tumin khaw hawi zau deuhna hmun a han zawng a. Chutih lai chuan an naute ho chuan kawr kam ka cha chhah zet chu ṭan hmunah hman ve tum tih hriat zet hian kawr dung dap deuh zawngin an han inzar pharh ve ta a. A sir ber aṭang tur chuan khual a ṭan chhan hlai kung lian zet mai chu a rawn bel ve ta chiah mai si. Ka chat a buk laih mai avang leh an mi um ten helai an rawn thleng lova an ngaih hmiah avangin an lo tawm lawk reng tawh ang tih lam rilru a neih reng reng bik hek lo. Khual a awm lohna lam hlai kung sirah chuan a tawmna tawk han vai eng thuakin a tawm reh zui ve ta hmiah mai le. Khuala marphu pawh a rawn lian ve at at tawh mai a. A thiante han biak lehna chi leh hmun ni tawh mawlh hek lo. Hmelma lam nen an inhnaihchilh em em mai si a. Midang reng reng pawh chuan hlam khat hlam hnih vel bakah an inkar a awm hlawm lo a nia. Khualan khawhawi a zau theih deuh nana kawr atanga tlem a sang deuhah ṭanhmun a han siam chu an tihfuh ber pakhat a ni ta rih phawt mai. Khuala rilru a thiante a ngaihtuah vanga buai deuh nak chuan tun ang hunah hi chuan inrin ngam mai loh chu duhthlan tur a nei lo tih pawh a hre mai a. Ani hian thawm a chhuah lo a nih chuan a thiante chuan thawm an chhuah hmasa lo vang tia ngaihtuahna siam fel vatin amah chuan chet dan tur a han duang zui nghal a. Pakhat te tein dah tha hmiah zel ila tha ber tak ang ti rilru chungin a mil lak chem chu a phawrh ta them them a. A hmelma pa lah chu a rawn hnai vai nasa mai nen. Chet han la thut turin an inkarah thing lian fe mai a ding bawk si a. An awmna lah chu lei lamah chuan a pik tha em em mai nen. Dinchhuah ngawt loh phei chuan han inhmuh theihna rual a ni lo va. Hmelma pa chu kawr lam hawiin ṭanhmun a siam ngei dawn tih a hria a. Silai kap mai thei tura a lek kawh sa pawh ring a ni. A hnung lam atanga a chem a vai phak tawk velin a hriat loh hlan a hnaih thei a nih chuan thawm chhuah hman hlek lova a nghawng chawk zawk theih mai a inbeisei a. Dim te-ah a silai chu lei a han nghat riai riaiin hlai kung hrulah chuan chet leh chet lo fawmin a han fan ta them them a. A thawm neih hlauh luatah thawk a la dim lutuk te chu thawchham lek lekin Thawm chhuah hlau takin hmui zum pat patin a han chhem chhuak leh ham ham thin a. Ka chat hnah hnuaiah a kung karah chuan dim em em a keu da da in hma a sawn hret hret a. Chutah leh hmelmapa hnung zang chu a hmu thei ta. Khual a rin dan ang chiah chuan hmelmapa chu thu tunga kun deuh katin silai a zak zeh a. Ka chat hnah kar atanga mit lenin a hawi kual hrak hrak mai a. A hnung lamah chawp leh chilh a nun ti tawp thei khawp a hlauhawmin a rawn hnaih mek tih reng hre lovin Hahthikula tlan tirtu Lusei tlangval te lo lan hun tur chu engtik lai pawhin a lo thleng thut thei tih hre rengin a mit leh a beng a hriatna thazam zawng zawng hmangin a lo inkau a ni a. Ama thahnem ngaihna piah lamah an hotupa pasal tha hual cheu a mit tlun loh palh hlauthawng reng rengin a insawr bing a ni a. Chutih laiin Khuala chuan ding chhuakin han fan zawk se chuan a ban phak tawh tih a hre nain ka chat hnah chung lam a lang lova thawm awm lo leh hmelma te mit la lo tura hmalak a duh leh ta zel a. Kun kat chungin a ke chhe chu hmelma pa lama han siam rem leh da da a. A thawm hria a rawn hawi a nih vaih chuan a chem vaih nghal zawk thei turin a inkau reng bawk a. Thaw dep depin pen khat chuan hma sawn leh thei ta. Tunah zet chuan an inkarah ka chat kung pahnih khat bak a awm ta lo. A chem chu a hnung lamah la kualin uluk tawpin a kut thlak tumna lai chu teh rilruin ka chat kung leh hnah velin a lo khak buai loh thei tur ang berah chet a han tawh ta put mai chu. A fimkhurna leh uluk tawpna chuan a beisei ang chiahin a thlen ta ngei e. Hmelma pa thu tung lai pawh chu nghing eih lovin khual a lu lak chem han phe vuai chuan a nghawng chu a chhawk zawk mai a. A chem a hriamin a tha pek a na bawk a, a chhawk chiangin thawm pawh a chhuah nep kher mai. A rawn rik no chak rual chuan a lu chu tla hrang nghal nawlhin a taksa chu a thut dan ngai reng a la thuin thisen a rawn chik chhuak ta puat puat a. A rawn awn deuh riai riai chu a darah a kut ve lo dawm chatin A chem chu thlauh tawpin hmelmapa silai chu a han dawm leh nghal zat a. A lehlama hmelmapa dar a dawm reng lai chuan a silai chu leiah a han dah sak a. Chutah leh hmelma pa ke lam chu a rawn che ve tan ta thung a. A chunga thil thleng rang lutuk chu a rawn hre ve tan ni maw? A kaihza rawn marin a rawn khur a, lei a khawng ta dat dat mai a. Khuala chuan a vei lama hmelma pa dar a la vuan reng chung chuan a han nem mu a. A ke in lei a khawng tur chu a kut ding lamin a han la kang a. Chuti chung pawh chuan hmelma pa ke vei lam chuan lei leh hnah thel vel chu a la khawng ri thei ta cheuh a. Khuala chuan hmelma pa lu pawh nei tawh lo chu bawh bet ti tiin rem lo fe a taksa lam nem bet chung leh a ke ding lam khai kan sak chungin a ke ding lam chuan hmelma pa ke vei lam chu lei a inkhawng dat dat chu a han pir kang bawk a. Chutia rem lo thei ang bera an indawm lai chuan hmelma pa chu rawn che dat datin a rawn zal ta raih raih a. Khuala pawn a tha te chu han thlah zal ve in hmelmapa beihna lam aiin a lu a tan sak hnu a buaipuina chu a hau tak zawk fe ta ve ang. Midang pawhin thawm awm deuh chu an lo hre ngei alawm. Mahse hmelma lam tan pawh an thiante an awm ve bawk a, eng thawm emaw an rawn siam satliah mai ah ngaiin tun ang hunah te chuan thawm dimna chang hriat ve awm alawm mawle tiin an ngaihven zui bik chuang lova. Khuala chuan a tawmna pangngai a letin silai fung khat chu a chhuhsak leh ta phawt a. Ka chat hmun pik zetah chuan midang tawmna lai lah a hre tawh mai bik si lo. Helai hmun an chhuahsan hma ngei a, heng mite hi chinfel an ngai tih chu a hmu chiang hle thung. Tunah chuan an rawn chhuahkhawm hun hunah helaiah hian an awm tih an hre mai dawn a. Chu hun chu nghah chhuah kher ai chuan Hmelma lam bar a khaihtu zawk a ṭan chu a duh dan chiang tak a ni. Eng chen nge hun a la neih dawn pawh sawi lawk thei a ni lova, silai hmet puak lova chin fel thei a ni dawn lo tih pawh chiang sa. An ni hi an ching fel thei a nih chuan midang chu a tla chawpin an la buaipui leh mai ang tih chu khual a rilru a ni. Ṭhiante nen chin an inhre pawh thei bik tawh si lova, chu ni lo se chuan thil pawh awlsam sawt tur a ni. Rala pawn a hma hlam khat emaw lekah hmelma rawn tawm ve chu a lo bih ngar mai a. Silai ri a lo awm ve leh a thal thlah ve nghal zat thei tura inkau rengin a bengin thawm rawn chhuah hun a lo nghak reng a ni a, a silai pawh a hum thlan dup tawh mai. Lianlula pawhin a hma lam thlang sir deuhah hmelma pa biru lai chu chiang takin a lo hmu reng a. Khuala dawt chiah awm a ni bawk nen, hmelma pakhatin khuala hnaihchilh lutuk kha a lo inkau reng tawh zawk a. Khuala chuan a lo hmu reng dawn tih a chian tluk zetin chet lak zui pawh a tum ngeiin a ring mai a. An lamah chuan a mit leh a beng a chhe kar reng a, a hnu deuh fe ah thawm a rawn awm tak deuh dat khan hawi vatin ka chat vawi hnih khat rawn che dat dat a han hmuh zui takah chuan kiai sakin a chem a han phawrh ve nghal zat a. Hmelma pakhat a awmna atanga hlamthum awm vel a tawm ve ta chu a han veh hnai ve nghal zat a. Khuala rilru hmanhmawh leh han chet zui dan tur mai hrethiam lo chuan hawisan thei deuh dan tur a han ngaihtuah a. Ka char tha pui pui chu a han zai chhum a. A bul hlai kungah chuan chet leh chet loh fawmin a han thiat a. Fimkhur taka chet lahin thingkung behchhanin a ka char thiah phen atang chuan a bih thei ta. A sir thlang deuh mau tluk khat zet zawt tura hmelmapa hnung lawkah Lianlula insangmar vel chu a zuk hmu thei a. A rilru chuan he pa zet hi chu hlauhawm hi a hre ve lo a nih zet mai hi tiin a che vel chu tang teuh chungin a lo thlir a. A awmna atang chuan hmelma leh an thiante pawh hmuh mai tur an awm tawh lo. Tlemah letliam lamah chuan an awm tih pawh hrethiam mai a. Lianlula chet phung chu mit khap lo lekin a lo bih ran mai a. A rin tawk em avangin a silai pawh a lek chhuak chuang lo. Lianlula chuan ka chat kung tha pui pui chu thawm nei hlek lovin a leng tawkin a han keu da da a. Tlem tlem a hnaih hret hretin hmelmapa hawi kual hrek hrek lai chu a hnung lam atangin a han sat ta zawk mai a. Thawm chhuah lo tura an inbuaipui laiin Khuala chuan A silai lo en fel leh thuak thuakin hmelmapa silai pawh chu hman mai theih turin a han en fel ve bawk a. Ka chat karah kun lut lehin Lianlula chu a zuk pawh ta. Heti lai hian Thanghrima chu hnaih chilh fe hian hmelma pahnihin an kar che tlat mai a. Thaw dep depin thawm chhuah hlau tak leh thiante tibuaitu nih hlau takin a lo awm ve mek thung a. Hmelma lam lah an hotupa in che chhuak tura a rawn ti a nih ngawt loh chuan. Han che chhuak leh mai mai tur lah an ni hlawm der mai si lo. Khualate pahnih chu tawlh letin tlem a chak lehzual deuhah an han chhuak a, an thiante leh ral ho chhip pawh an zuk hmu thei ta hlawm a. Thawm dim taka pan thlain Rala chu chem hmanga chet la turin an han zai zir a, Thanghrima lam an pan san leh ta. Khuanu pawh an lamah tang a ni ngei ang, Rala ten thawm an rawn chhuah dat lai a, Ralbuan pasaltha te rawn hawi let chuan an beisei loh tawp tawngin Tumah rual chhuah hman lovin an mang ta thak mai le. Ni a herh zel si avanga pasaltha hual cheva dawh theihna in a tlin tak loh hnuah tlangpang lama lawn sang leh zuala a han hawi zau deuh chuan khuala te hmanhmawh fe an rawn tlan thlakna hnu hma chu a chhir chhuak ta mai a, amah leh amah chu a inhaw hle. Thinrim meng tal tup chunga a hnuhmuh thar chu rawn chhui thlain a thawm pawh a dim tawh lo salh salh hle. Chutah kawr an thlen hma deuh atanga a hnuchhui lai bo ta daih chu a han bih nawn leh ngial thin a. Thlawk ta daih ang hrimin hnu chu a reh hmiah mai si. A rilru chuan mihring mai an ni a, khawiah va thlawk daih thei suh tiin a hnuhmuh tawpna atanga hnu lang lo thei ang ber tura kal han tum chinin thing zung leh hnu lan thei lohna lai rap chat chatin a han hawi vel a. Kawr kam thing zar bum mai chu pawh tumin a han kal zui a. Chu thingkung a han thlen chuan a han hawi let a, mai mai chuan min ti khawtlai man hi in tuar khawp ang tiin a han phun chhuak bul bul a. Thingah chuan lawnin a in man kai zel a, kawr lehlamah chuan a han tum thla a. Khuala te hnu pawh a pawh chiah mai reng a. Tah zet chuan mahni inhaw em em leh thinrim zetin hmanhmawh kan ngai. Helai hi an pel daih tawh. Min lo hmu ru pawh ni mahna a rawn ti chhuak ngul ngul mai a. Ha chang thial chungin ka chan hmunah chuan a han pen pawk pawk a. A naute rawn dik dak mai lo pawh chu a thinin a tuar tawh hek lo. Hmanhmawh ngai ka ti chu inhre lo vem ni a rawn ti vin thawt mai a. Chumi rual chuan a chak mai hlam hnih emaw lek atanga khual a rawn ding chhuak chuan, Pu a, tunge i vin vak vak mai? a rawn ti ta mai a. Pasal tha hual che va meuh pawh phu ve thelh chu ni. Thinrim zeta ha chang thial bawp chungin khuala lam hawiin a han inher rem nghal a. Mahse, a hma a lusei tlangval chuan khur map lova a silai tin kawh vahin a rawn kawh chiah vang chuan a chengrang han lek sang ve em tur khawp chuan a huaisen zui bik lo a niang. Nge nia chutiang ti duh khawp turin a aa bik lo zawk. Rum nghutin a naute chunga thil thleng tur awm ang chu a rinzawn thiam mai a. Nang hian min lo dai khalhin min lo lam bun lek a ni maw? a han ti chuai ve ruih mai a. A hriat theih chinah a chanchhe zawkah a ding ve ta tlat a ni. Chu mai bakah naupang mai mai tia a rawn um a han hmachhawn meuh chuan boruakah a chungnung zawk lem lo tih pawh amah leh amah chuan a hre chiang khawp mai. A fawng vuantu a ni chu thuhran. Chulai ruamah thuneitu zawk chu a ni lo tih chu khuala mitmenga hmu atang chuan a chiang ve em a ni. Ruala te ho pawh silai lek kawh sa in an rawn ding chhuak ve ta hlawm bawk a, chu ruam chu a reh ruih mai le. Khuala chuan, Engvanga min rawn um ngei nih? a han ti chang fak a. Pasaltha Hualcheva tan chhanna pek loh chi a ni tawh lo. A rilru inkil tin dap kualin A tana remchang zawng pah hian pasal tha kei ka ni in tichin te nun kawng ka zawh mai a ni. Nang hi pasal tha lian u ka lu tan tui ni chawk ang chu maw? A rawn ti ve leh ta daih mai a. Khuala chuan a mit la sawn eih lo hian, Chu chuan tangkaina nei ka hre lo ve. I eng pawi nge kan sawi a min rawn um. Tunge i nia, tu nen nge in rawn inthurual? Hrehawm taka sawi tir kher ngai lovin tha te tein sawi rawh a han ti chang leh fak a. Pasaltha Hualcheva chu a rawn nui chhuak huah huah a. Chutiang dinhmunah kher chuan tiril a ṭham sung sung thei hial mai. Nauva, ka sawi awmzia pawh hi i pawh phak lo va nih hi. Kei Pasaltha Hualcheva hian tumah ka thurualpui lo ve. I hmingthanna hian ka pawi a sawi a ni. Chu chu i hrethiam phak ve lo va nih hi. Tunge chungnung zawk tih ka hriat hunah ka lungawi ang. I hnu umin kei lo midang tumah an rawn kal lo. Pasal tha i inti ve ngai a nih chuan ka hmaah hian dinhmun inchenin han ding ta che, a rawn ti ta chhek chhek mai le. A hmel atang mai pawh chuan a sawi chu a dik tih a hriat mai a. A hmaa a thinrimna mitmeng pawh kha a bo zo tawh a. Hlauhthawnna emaw, timna emaw, thihlohna emaw pawh a hmelah chuan a lang reng reng lo. Khuala chu ner sawkin, Chutiang khawpa a rilru hniam pasal tha nih pawh ka duh lo ve. Chapona leh chungnun duhna rilru hniam zetin a kaihhruai mihring hi. Pasal tha tia koh tlak pawh va ni nek suh che. Pawi tam tak i khawih tawh ngei ang chu maw a han ti ve salh mai a. Pasal tha Hualcheva mitmeng chu thinrimna in a rawn alh chhuak leh chawp chelh nghal a. Min hmachhawn ngam lovin min helna i zawng duh a nih leh kal ta mai la, ka rawn zui tawh hauh lovang che. Mahse, pasal tha Hualcheva hmaah mei khupin i tlan tih erawh i dam chhungin i vawng reng a niang chu. Pasal tha nun pawh la tem hlek lo hi, pasal tha tiin an lo sawi che nih lek dawn tak hi. Vawiinah hian kei aia chungnung zawk lakah ka lo tlawm ta nih pawhin inchhirna tur ka nei lo. Kei aia chungnung zawk rawngbâwl sak tur hian engtik lai pawhin ka inpeih reng asin. Mi duaizep te ngian mu vangin ka thlarau lah ka thlah dawn hek lo. Pasal tha chu pasal tha hmaah vek kan tlu tur a ni dawn lawm ni. Vawiinah hian i lo chungnung zawk a nih pawhin nang aia chungnung i hmachhawn ni a lo thleng ve ngei bawk ang. Chu hun chu mipa fate chuan hel lovin kan nghak zawk asin. Min hnungchhawn a nih leh pawn fen feng ang che a han ti bul ta nghut mai a, a reh ta tlawk tlawk mai le. Ral a thinin a tuar ta bik lo. Chuti fak a vah nun ning i nih zawngin ka han sai let tawp cheng a ni mai alawm a rawn ti ve ta cheu cheu mai a. Pasal tha hual cheuva chuan zamna tel hlek lo hian I ngen mu vanga ka lo tlu a nih chuan i mangchhia ka ni ang a, ka bawh buai reng ang che. Nun nuamin i nung hauh lovang a rawn ti khur khur mai a. Nang hi tunge i nih ka hre lo che, hmachhawn chakna che lah ka nei hek lo. Mipa anga min ngen a nih leh ka inpeih reng e a han ti zui a. Khuala chuan chutiang ang mi chu an lo awm ngai ang tih pawh a rin phak piah lam a ni a, kawng dang awm thei dawn pawhin a ring lo. A nih tur ang nih fel vat chu an tan awlsam ber tur ni maiin a hre tawh a. A silai chu lian lul a pe in, A nih a hnu, i ngenna hnuhnung chu ka zah sak che niang chu tiin a chem leh feite chu a han lek chhuak ve ta a. Chik zeta a ralbawn pasal tha a zir chian mek lai chuan a hmela lungawina rawn lang chhuak te chu hmuh hmaih chi zia zang ni hek lo, mak hi a ti zawk khawp mai a. A silai chu dim zet a han dah tha in, Ka silai hi ka hum zui thei dawn ta lo va nih le, i lo chawi zui dawn nia. Vawikhat mah a ti thlawn ngai hauh lovang che a rawn ti a. Khuala chu meng zim san san in, Hetiang ang mi rawva leh hruang hrang lutuk mai hi a dam reng tul tihna pawh nei tawh hek lo. Ka chat awm thleng dawn dawn a a tlim hmurna hmunah chuan inhmachhawnin boruak a thuneitu zawk nih tumin an inmelh ta khai khai mai a. Midang tan lo inrawl a rem tawh hek lo. Pasal tha hual cheva hmelah lah phurna bak a lang lova. Ka chat te chu awm lo ang hmiah ngaiin an inviahna a dal pha hek lova. Pasal tha hual cheva chempui hriam tawp a hriam tle vur mai leh a taksa lian ṭo ṭo te. A sek phiar fut mai te chu a inchawih hle a. Hmun hrang hrangah ser awm thleh thluah te chuan a ral hrat zia pho lang chiang hle. Chutah leh rang em em mai hian a rawn che chhuak ta zawk mai a. Tual lai fai ang maia awlsam hian khuala chu a rawn hnaih chilh rawp a. A chem chu khuala nghawng zawn a han vai de zawk mai a. Khuala chu lo kun zawkin a rawn ding chhuak leh turin pasal tha hual cheva chem la kual rawn vai let leh tur chu hmuhin a chemin a lo vin dang a. Thir leh thir a inkhak ri nghal sawk mai reng a. Khuala chuan fimkhur leh chet rawn a ngai dawn hle tih chu a hre mai a. A rilru leh hriatna thazam zawng zawng chu sawm khawmin a chet dan tur chu a han ruahman ve a. Pasal tha hual cheva chuan Nava, lian uka te ang maiah min ngai a nih chuan i tisual hle ang, tiin a rawn khi sung mai a. Khuala chuan, Lo inring rawh tih leh ke ding lam pen chhuak chunga hnaih chelin a chem chu sir deuh zawnga han vai let zawkin a hmelma pain a chem hmanga a lo dang tleu chu ke vei lam pen hma leh pahin a han vai let leh nghal zawk a. Chu pawh chu a lo la khak per hman ve tho va. Mahse khual kut veilam rawn phe ve nghal vuai chuan Pasalṭha Hualcheva chem lek sang ban phar lai zak thlar chu A hnute dinglam atangin vunpui chat thawt khawpin a at ka khawk ta mai a. Pasaltha Hualcheva meuh pawh chu a hnung tawlh dawrh mai le. A zak hnuai atang chuan thisen a rawn luang nghal nguai nguai mai a. Chutah meuh chuan a thinrim neiin a vawr tawp a thleng chiang hle. A hming chal chungin a rawn bawh ta rawp rawp mai a, hliam nei awm pawhin a lang lo. Ka chat hmun te mai mai chu an pal eng duai duai mai a ni. An inbeih fe hnuah khuala pawn a ban bul vei lamah vunpui chat satliah mai pawh a ni lo. A ruh khawih pawi lo chauh khawp a hliam a nei tawh a. Chutih laiin Pasalṭha Hualcheuva chuan a taksa hmun tinrengah hliam a nei tawh thung a. An inbei reiin a hau tak bawk nen a hmelah pawh a chau tak zet tawh tih a lang reng mai. Khuala pawh rilru zawng zawng sawr bingin a la che hram hram a ni ber tawh a. Pasalṭha Hualcheuva nak ding lamah khuala feite hnu hma chu tlukpui tham zet a nih teh reng nen A chem hum nghet sauh sauhin khuala chu a la pan cheu cheu mai a. A sar hu lai a ni a, a ding mai pawh a, a kaw chhung khuala fei tein a tihchhiat avang ngawt pawh hian a dam khaw chhuak zo tawh kher lo vang. A tuan pawh a fum ve tak zet tawh a, chuti chunga rawn bawh leh chu a pawi zo ta a ni. Khuala han pawm chelh leh turin a chem a han vai chu Vanglai tha hmang tan tur zawk na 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 chuan a lo daih rei deuh zawk nen. Kun chunga lo bumin a sirah lo pelh thuak leh a chem han vai chu han rual ve zat bawk a. Chu chuan pasal tha hual cheva dul a tai thler ta hawk mai le. Chu em zawng a dinpui zo ta bik lova. Chauhluat vanga meng da va ruai chungin khuala chu a rawn melh tawk tawk a. Thil sawi tum ni awm taka han ang pawh chu a ka chhung ro lutuk avang nge engmah ri chhuak tur a awm ta lo. Khuala chuan a nghawng a han sat thlep ta hnawk mai a. A duh ang ngeiin pasal tha hruang hrauna zet mai. A hre phak ten an tihkhai em em thin chu. Amah aia chungnung zawk pasal tha lakah tho leh tawh ngai lo turin a tlu ta a ni. Khuala chu thu ve hnawkin a dang ro huam huam tih reh nan mahni a tui thawl han ban mai thei pawhin a awm bik lo va. Lianlula chuan Khuala dinhmun chu a lo hriat tiampui hle a ni ang. A tui thawl rawn lek chhuak sa varin a rawn ban ta vat a. Khuala pawn a lo khiat nghal khawlh khawlh a. A kaw chhung sa huam huam leh a ngaihtuahna thleng chuan dai huai huaiin a hre thei hial mai. Rala pawn, A va han ropuiin a va han rapthlak ngai em vele, a rawn ti chhuak ve phawng a. Khuala pawn, Ka tlin lo zawk tep chu a ni e, a rawn ti tham ve chal a. A ri zui nak nakin Khuala ban bul hliam lai te chu an thiam dan danin an han enkawl sak a. An hmelma te silai leh ralthuam an lak duh chin zawng chu lak sakin an inthiar fihlim zui ve ta a.